thlir tu le ngai thatu te che bai ve ku le voin hi mei ni som pakhat sang ni som ni pali ani ka chanela ka lo lom vek ka cheu November ni som thum sang ni som ni pathuma Central Women Jail aizola tanga tlan chuak nal chan moi chu voin ni som pakhat thlanga sang ni som ni pali hian man le ani bengwarna.com in atarlan danin nal chan moi hi heroin wanga man ni in Central Women Jail a hian dani in atlan chuan nuwa man loin hun engemaw chen a awma voin khan champhai police te chuan champhai jail benga an man champhai police chuan tun hnai khan heroin kai hnoya mi pali an mana an ni hian lalchoi moi hnen atanga an lak ni in an soi an ni hnen atang hian police te chuan nal chan moi phone number hi hria in an man thei pha ta ani tun thlatir lam mei ni rukhan police lamin hmeichhe naupang kidnap ani thu phone call dongin kidnap ani na hmun ni a hriat lai vela CCTV footage an endika a kidnap tu hi chui chuakin hmeichhe naupang pawh an chan chuak nga la hmeichhe naupang hi chan chuak ani hnu le a chung te nen ani hmu hnuwa medical exam nei ani a hmeichhe naupangin a soi dan chuan he misual hian a thawmhnaw te thlak sakin hmeichhiat mipat na lam hoin a khawih tih a soia chu medical exam result in nem hnetin a taksa a chuan hliam te nau pil le phuai deuh hlek te an hmu ani hmeichhe naupang soi dan chuan a kidnap tu hian a tlereuh in bel te chu hral sakin thawmhnaw a lei saka eitur te a lei bawk a ti he thil thleng hi mei ni ruka South Delhi a thleng ani a hmeichhe naupang lo hruai bo tu hi Mohammed Omar ni in Andheri Muslim area a man ani a hmeichhe naupang pawh chan chuak ngal ani police in thu an zawfiana chuan he pa hian naupang lawm toys siam thin kani a kotla a toys siam na tur hmanrua la in kakala hmeichhe naupang hi ka hmu a ka hruai ta ani ati police lamin a chanchin an chui chianna a chuan thil ti sual tu Mohammed Omar hi tuna a chena hmuna hian kumsom panga lai a lo khosa to a tun hma in thil sual ti ani ngai lowa hetiang ani wang hian khotual mi te point ngai dam an dil puya nima se hmeichhe naupang chung te hian FIR an lo thelu to a IPC section le Protection of Children from Sexual Offences Act mangin dan angin engkim kalpui ani to a chutia in ngai dam mai thei ani lo ti in police lam chuan an soi ani hmeichhe naupang kumsom palimi chu a bial pa le a thian mi som zet ten an pawng sual ron thin he hmeichhe naupang a hming thup hi kum tling lo mipa naupang som ten thum lai an pawng sual rona a pawng sual tu te zinga hian a bial pa pawh a tel ve nge hei hi kum sang ni som ni pali April ni hni le ni ruk in kara Belgium rama thleng ani a pawng sual tu te hian hmeichhia chu thingbuk tamna hmun Kortrijk West Flanders mountain biker te che tlatna thin highway bulloka hruain a bial pa telin mi som ten an pawng sual rona an pawng sual lai hi video a la in Snapchat a an post ani pawng sual tu te zinga a naupang ber chu kumsom pakhat mi ani a an vain kum tling lo vek an nia wangin an ni na thup chungin film khur tak le aruk theiang berin an chui ani hmeichhe naupang hian a hlau awangin a soi chuak lok ngam lowa ami zia le anun phung a lo dang lam tak viau awangin an dawp chuak ta ani pawng sual tu te hi an vain an man veka mi paruk te chu home kan tiang chia an da a bial pa kumsom palimi le midang pathum te chu he pawng sual na thlenga a bul tum tu berte an nia wangin police custodia dari an ni a
an le zel dan tur chu ngai tua le ani don ani hmeichhe naupang kumsawm pali mi pawng sual tawk tu hi uluk taka enkawr niin mithiam ten counseling an pe reng ani Aizawl Municipal Corporation in Aizawl khawpui cheng te hriselna tan vokbul khuakirna kalpui meka vokbul chun zom dilna sangriat zasari somthum pakhatan donga heng dilna te hi AMC le local council ten a hmuna an endik meka local council somriat panga zinga somsari panga te chu endik to ani endik na hi vokri African swine fever leng wangin chawllai lok rei ani Aizawl mipui ten sathianglim zawk an ei theina tur le thianghlimna kawnga kepen zelna turin AMC chuan rantalna hmun slaughterhouse mumal tak nei turin ruahmanna a siam meka tunah hian hmun sawm pahnia ruahmanna a siam to bawk Aizawl Municipal Corporation thuchhuatar lan danin AMC chuan thoktu indailona nasa tak aneya tunah hian sarkarin a phalzat officer le staff post atangin 43% chauh no kha ani a heti chung hian a thei angin Aizawl khawpui hmasawnna le thianghlimna kawnga chap takin hma ala ti an soya BSF headquarter septic tank lik chungchang le tuikual luya septic tank thli lut chungchanga po ma an la ti soin AMC chuan April ni somni pathum sangni somni pali khan order chuin local council zongjong te an huam chunga septic tank sokpit neilo emo nei thalo emo te chu ni somthum chungin report pe turin an hriat tir ti an soibok ani Voin Mei ni somni pakhat sangni somni pali chhun khan Assam Cultural Society zoram bultumin Vanapa Hola Rongali Bihu Assamese New Year lomna hun man ania Chief Minister Pulal Duaman Khualian ni in man pui Chief Minister chuan namtin hian trobul kan nei thawa namnun zemoi le ti dan phung tha tak tak kan nei thin ti soin chung pi le pu te tanga ti dan tha le namnun zemoi tak tak te chom nun zel hi amoi ma thang thar te mo phurna poimo ani Mizoram a cheng kan thian Assam Cultural Society ten Assamese namzia vonghima Rongali Bihu in lom thin po hi amoin azom hle in zain Bihu chibai kabu ka cheu ti in Assam Cultural Society malakna afak British opna hnuaya Assam huam chunga hunrei tak Mizoram abet ti soin Pulal Duama chuan chumi hnuwa district council te nein state sang kan nei chhote zelani ram in then om kan ni angin kongtin renga kanin mamotona kan tran ho angaya in rem taka maso na rabi kan ra chho tlan zel atul hle ati CM Puduama chuan kumin kumtir lama Assam Chief Minister Puhimanta Biswa Sarma nena anin komna po ramria boruak ral muang omtir le harsana siam lo zong zela om anrem ti dun ti soin chan sang awangin Assamese engemaw zat Mizorama inom meka thlamuang tak le hlim taka hinom kan beisei in hun rem changa te fangkual ula kan nun phung le mun hlui te tloro ti in u naw na le in hriat po ton na tha siam puya asom ani